Awle hei vawiin chu dawr kan nghak dawn a khan ka lang tha deuh hlek in ka hria lang that hi ka harsat ve a camera ah hian hei hi chu lang that hi ka harsat deuh hlek a hei dawr kan nghak dawn a chuan khu lamah khuan kan la kual lawk a in lo en ru thil chi hrang hrang kan zuar a. Kan thil zawrh te pawh kan rawn ti lang dawn a ni. Chuan min lo dawr ve chur chur bawk rawh u tih kha ka rawn sawm nghal bawk chu aw. Khu lampang kan ti lang lawk ang. Khu Madari awm a. Nia kan vlog vlog ka amah ka vlog na ama lan apiang hian mei hi lo pak ve ziah. Umm hei Viten. Thingpui rawn in dawn a ni. Hei bel dum vel a ka chin ka hre tho tho tah hian eng nge awm tih kha. Kutah khuan kan nuin khu hmun a phiat fel fai bawk a, helai vel hi phiah fel lo chuan mei zial bung tih vel tam thei lutuk a, phiah fel angai chuan hei tlai mawza te chuan hei kekawr te Chuan hei lamah pawh hei thawmhnaw lum lam te sik thawmhnaw deuh hlir hei lamah chuan a awm a nih hi a chhung kan la kual chin tak tak ang aw chhung kan la ang hetiang te khi khi khilai mi te khi umm thlasik kawr lam kawr lum incheina thawmhnaw hlir a nia a hming a theihnghilh a aw a hming a hming ka theihnghilh a ni hei pawh hei. Hei ti hi enge kha bathrobe an ti mi kha bathrobe lam a ni a kan ti tlawm a ni aw heng te hi nakinah a man zat chu ka hre ve lutuk lo a kan hnuin la rawn sawi tur ang a eng t-shirt hi chu za in kan sel vek tawh a ni hei tha hlawm lutuk lang kim thei nakinah kha chu te kan la thuak thuak anga lai vel hi. Hei kan zawrh ho tlangpui hi chuan a bak kha chu kan nui nakinah a man zat vel te pawh la rawn sawi fiang hei coat te pawh mipa coat te te pawh chuan hei englo teng te pawh ihh jacket ban bul half jacket ang chi te an zuar a kan ti tlawm hlawm ni hei serchhip ah chuan keini a ti tlawm in awm kher lo ang an lo dawr ve theuh turin kan sawm nawn leh cheu a ni hahaii chuan. Hei Vite hianin pahnih min rawn dawr dawn bawk a ni. Tunah hian thawmhnaw a hliar mek a ni hi. A kal chho pui leh chiah. Hei toys te hi tih ral kan duh ang tih e hei. Hei hei min rawn dawr min an rawn lei nasa tawh lutuk heng te kan ti tlawm u chuak lutuk a. Min ti lum thei. Entir nan sanghnih sanghnih leh tih chuang toys Ih man tham lian tham deuh sanghnih chuan kan zawrh teng te pawh kha sangkhat ten kan pe thei a sangkhat anga kan zawrh teng te pawh kha zaruk zasarih ang ten kan pe vek thei tawh a ni kan ti tlawm tunah kan thawmhnaw zawrh vel te hei a kan nuiin a man zat te an rawn sawi dawn a ni chuan he lampang hi sawi hmasa ang aw helai vel hi helam hi hei hi t-shirt a nia t-shirt hi zaman vek hei a la tha hlawm lutuk an rawn la pawp pawp sawm chuang te an rawn la maw hei hnuai lam pawh a ni vek a la tha chuan lawk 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 helai chung ami hi hei hi Khi khi ready made ania suit ania maw zasarih ten kan ti ta. Zasarih ani chu kei ret engmah ka hre ve lo a. Chuan khawmaw ka ti thin lo te. Chuanin heng jacket ho hi hei a design hi in ang lo a then hi varsity type te ania maw heng hi chuan jacket ho hi ui ka la ti ta zui heng ho hi zanga kan ti tawh a hei heng te pawh. Zanga vek engte maw te kan ti lang chikim ve deuh nge aw. A a lang ti pawh hian a lang chikim. Tin lo awm tak khan hei heng te pawh zanga vek hei heng ang chi te awia a a zia hlawm deuh lutuk a mahni maw ha ka nalh chi ang kha ania hei office kal ho ang hian an rawn la nasa anih chu. Ka kha zangai tih tiraw chuan a chung lam. A chung lampang hi coat ho a hma a sangkhata kan hawn ho kha a nia chuanin tun kar chho atangin heng ho hi zanga in kan sel. He lampang pawh hi zanga vek in sel tawh tiraw. Aw hei an la nghal duak duak mai avangin. Hei pawh hi zanga vek tiraw. Zangain kan sel leh tawh a ni. Hei het lamah jacket zanga man chi ho kha hei kan la ngah. Hei te maw hei chu hmeichhe size body fit a nalh tawp. Hei hei te maw. He size hi te le lian hi la awm bawk a. Chuan hei a hnuai ami hi. Ah zanga lo deuh te pawn a pek ve thei tawh heng ho hi maw jacket tho a nia tichuan hei ka hma mi hi coat a ni ta mipa coat ih hei hi coat thui hei kawmchhak lama kawmchhak lama coat thui ho kan han zawh pawhin hei ih sangha zanga kan tia kan hawng thar a kan han zawh pawhin a thui man pawh ni lo ve an tia chuvang chuanin in hak tawk a awm chuan in van nei tihna a ni mai in pasal te in fa te in pu te tan khan a tha dawn lutuk a nih chu maw hei rawng hrang hrang a awm ta hei a dum hei design hrang hrang hi awm ve ni chu a la tha hlawm lutuk hei a design hi In en kim duh chuan a hmunah min lo pan ula. Hrang hrang duh than tur tam a ni. A dar chu ti zat, a ban chu ti zat, a fual zawng chu ti zat ang te pawhin chumi chu awm em in rawn ti ang a, kan lo en sak thei reng che u chuanin. Chuan he lampang hi a inang vek tawh tho em? Zanga. Coat vek, zanga vek tho. Zanga vek tho. Eh, keini ai ti tlawm hi chuan awm lo khawp ang. Heng ho hi Bathrobe kan tih kha nia hei heng te hi maw sial lutuk mipa hak ania hei hi mi tak hi nalh sur sur lutuk hei. Kei chuan ka ha tawk ve lo a fual lutuk. Aw a tawk lo ang nang te chuan. Ka hnuk zel a a chhan chu ka palin avangin hei heng te sial ka tawp hnuk hei zel a ni. Zia te nei ve reuh reuh ta ni chu chuanin a hnuai mi ho hi hei jacket ban bul half jacket. Banbul ang kha hei hi zanga in kan sel bawk a ni cheng zariat te zasarih te a kan hawn kha ania maw hei a la tha hlawm khawp mai a ha tawk tawk van nei e rawn kal ula duh than tur a tam chuan a hnuai kha en lawh lawh ang le chuanin heng ho hi t-shirt ban tlawn heng hi kan hawn thar ania kan lo hawng fut chiah lo a. Kan hawng chiah zahnih kan ti nghal a ni hei heng ang type ho hi maw ah chi hrang hrang a tam mai t-shirt ban tawn ah pawh hian maw hei heng chi te a tial te pawh hei tial hi hmuh duh tak in aw hei hei te maw heng ho hi cheng zahnih a nia tichuan hei hi polar suit ho hei hetiang ang polar suit ho Zoram Dengchhuak polar suit ang te pawh kha a rawn tel a second hand vek a nia heng hi zali. Zali a nih chu su tho kha. Tichuan he ka eng u rawh hei hei hi hei hi mi nih hi hei hi jacket ban bul tho kha ania hei a zang chi ang kha hmeichhia pawn an la nasa hei hi maw unisex Ania hei hei ka nei tiang ang chi hi hemi a pan zawk a hi cheng zathum in kan sel bawk a ni aw cheng zathum a nih chu tlawm khawp mai hei kan hriat thiam theih dan a hei hak loh ang vel ang kha mahse hei windproof vek tho si hei hi kan hral hnem tawh khawp mai chuanin he lamah hian He lampang hi. Hei hi high neck ho ania, high neck hi zathum a thar tha hlawm khawp mai a hei. Hei pawh hi kan hralh ve leh nual tawh a heng ho a chung leh hnuai mi ho chiah hi kan nei tawh. Heti lai vum ho hi chu en lo ania bathrobe ho kha ania dahna kan la inbeih lo chuan kan la dah thur mai ni maw. Enge aw high neck hi hei ahh hei. A nghawng lian duh tan khan a awm ta, a nghawng lian duh lo tan pawh khan body fit pawh kha a awm a, hei hi hmeichhe hak in a rawn thleng tak nang a mipa hak pawh a tam khawp mai mipa hak kan hralh nual tawh hei te pawh hi mipa chuan an mipa ah khanin an la ha thei vek a nih chu maw tichuan hetlam hi hmeichhe top a nia heng hi zahnih in kan sel tawh bawk a heng ho hei hetiang ang type hi nih hi. Tiang type ho ang hi maw hei chhiat that a hak theih vek ang chi kha heng ho hi zahnih in kan siam tawh a ni. Chuan helam hi lam maw helam te hi Chung ho hi teddy jacket kan tih ang chi kha ania heng ho hi cheng zanga umm cheng zanga a nih hi heng ho hi maw hei heng ho te chiah hi kan nei tawh hei a hnuai lampang pawh thawl huai tawh. A rawn kal tawp mai rawh u rawn kal ula in inchhir lo ang a chung lampang hi bathrobe vek tho ania eng min tai tlat chu le heng ho hi heng ho hi ih night dress kan tih ang chi ho satin leh a satin a awm mang lo zawk cotton leh silk ho kha ania a suit hi pawn lamah kan khai chhuak a a suit khi zo tep tawh bawk a hei heng ho hi maw pahnih an lak khanin zathum ten kan pe ta chuan a puan a inang lo chuan puan tha deuhah zahnih te kan tia chuan a za sawm nga te hetiang kha a ret tlangpui a nih chu maw. Chuan chuan englo heng hi a chunga mi ho hi chu khi lampang nen khan a ret kha in ang a tiraw? Heng hi heng ho hi bathrobe ho hi zasariin kan hawng a chuan dawr dana zir te khan kan la tawm leh thei ta ni. Chuan hei helai hi khitah coat kha kan ti lang tawh hei lamah pawhin kan la khai teuh a ni. Hei hi size lian ho. A lian a size lian ho. XL chin chung lam ang chi hak ho kha nia hei hi maw. Hei ti lamah khan kan khai a. Chuan pangpar hi tlem te kan la nei bawk a kan. Pangpar. Pangpar hi heng ho zawng hi kan nei tawh a kan nei hnem tawh lo va. Entir nan a entir nan tir mai ila. A par tam tlawm si duh si tan khan heng te pawh i zahnih sawm ngaiin kan sel tawh a ni aw. Chuan kohhran thilah phei chuanin hei ai hian kan la pe tlawm leh chhawng a nih chu. Chuan a tlangpuiin cheng zaman atanga zathum sawm nga a ni kan pangpar te hi maw. Anu Vite mawza hi anu sponsor a ni thung a. Ka khawngaih dawn. Vawiin chu dawr nghah piah lamah hei hi kan hna tur a ni tel a ni. Vite lang thal tukin no sur mai. Hei kan dawr location hi la hre chiang lo tan khi khitlai khi grill in a ni ta a chuan hei a piah chiah building hi maw hei rural bank tih inziak building hring hi a ni ta hemi bul chiah ah hian hei B M store tih leh bigel variety store tih lo awm hi maw chuan hetah hian bigel variety store tih ah hian in rawn lut chhap sang a. Tui lei tu tui supply tu kha rodi lo hawi zuai teh mitna mitna in che rem rum lutuk an va han fel e aw sawh chiar kan sawng. Ti thei tlat a vite hi thiam riau va zei riau. Hei le kan in khar tawh dawn khua thim dar zang er tawh tunah hian dar nga ri tep tawh kan in khar dawn hnai a zanah e taka zanah pawh hei kan in hawng dawn a thin a. Ih thingpui te Kha kan nei bawk coffee machine kan nei kan tih tawh kha vawiin lamah khang te pawh kha zal te pawh a duh tan chuanin a rawn lei char char thei a ni. Umm chuan hei Madari hi kan ring ngam ang em aw ka ti kan haw thlak dawn avangin ke hi la khawih lak lo sia kan ring kan ring ngam ang em lo khar mai ta sela kan ti deuh a marawh chu hei pawh hnathawk lo ang hmakin awm leh ta a ni e. Tuna awm bala an lo la ve ang. Ha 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 awm bawk. Tuna Bung City laman nula chuan. Ho hmain um kan la lo ka nge. Oh ani kat sek ila ma dari ke. Tuna hian hei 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 kan nu ania chuan hei hei a hma chiah mi hi. Enge kha Bungtlang City Bung City lama kan chhuan vawr nula Ruby i a ni bawk a chuan hei hei nail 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 engtin nge ti thin kha nail extension an ti tiraw tiang lampang kha hei a ti nasa khawp mai lo dawr ve thin ula lo phone a number pawh hei kan nei thlap a ih amah pawh hi la single a chuvang chuanin min lo dawr ang a a uluk bik a. Darkar li darkar nga deuh te hi vawi khat khawi ah pawh hian hmang thin a ni. A uluk zia chu in hre mai ang. Oi deng a ni hei. Ke zung te leh a dawt tu kha chu ka rawn ti ve nga. Ne. Kan duh tawk ang le. Bye bye rawh le. Aw i kan thawmhnaw te in en chiang duh a in hre chiang duh nih chuan description leh comment ah khanin kan rawn pin anga kan rawn dah anga ih kan IG account kan pa nena kan account kha kan rawn dah anga link chuan khatah khanin ih chumi khami chu chumi man zat chu engtih vel emaw kha ang ang chi kha duhin neih chuanin min rawn zawt hreh lo ula. Chuan min lo follow ve theuh dawn nia. Um, in zavai in. I lang ve dawn lo mi. A lang ve kher ngai tawh ten. Te ka lang lo anga. Oh, subscribe ka. Oh, subscribe. Like comment share. Look te. Subscribe kha poi mo. Oh, min lo subscribe. Na ka lang tawh lo mi in zavai in. Bye bye. Oi tha mu tui vek ule.